nu patuak khat hi an oma zana tui taka an mutlai chuan an nu Sharoni chu pumna in aron ti har zok mai ma son thei tak lebo wangin an pa chuan atuk zinga damdoi in lampanin a phurta a doctor chuan aril phira thatlo thu le zai nge yangai tur thu alo hrilta ani an zai zo nu chuan room dang deya aron har chuak hlol mai akut te chu phur be sak ni in zun ang tak thil tui ril engemoni hi ataksa chuan an lo chiu lu ta a hlau thong lu tuk chu tal chhu tumin thei to pa chu ngal chuti lai chuan doctor pakhat ron lutin anat dan chu ron hrilfia zai puya to nu khan ril rulama har satna to ta ka wangin damdoi danga an enkol chunjom thu a hrilta ani chuti atong mek lai chuan khoya nge a om azota doctor chuan a chang lo doctor kalliam nu chuan aril phi ran zaina chu an en china serdam to na nu hi azok munol mai kum enge moza chu ni khoshalowin alo om reng to ni in alang anu dewa chuan doctor ngai bokha ron let le in damdoi mum ei tur hi ron kenga Sharoni chuan zo na sang lo zot ma se engtin ma a chang lem lo doctor chuan damdoi ei tur chuan a hril non le a chuti lai chuan doctor chu nem sonin room a chua san ta ani reilo te a staff pani ron langin an man betta a angonga an chiu sak thut mai chumi hnulam chu engma hriata nei chunjom le to lo aron har chhuale meu chuan ama khumnga ya bok alo mule to ani ama doctor ngai bok khan alo thut chil le rana Sharoni chuan apasal le achung ten anron zon tur thu le anron chan chuangai tur thu soin avau ve takna a doctor chuan tu manan ron mulo tur thuin alo chang let ve thung chuta doctor chuan chua sanin kongkhar chu pon lama akal khum le ta ani anuwa chuan mangang au thom a hreta thut mai tute emo chu nasa takin an soi sangei ni in alang tuk verdar thalang atanga pon lama vathir lai chuan papakhathi staff in aron kaya amit te chu athi phunga abulloka room pakhata chuan an kal khumta ani Sharoni chuan chudam lo mutang phei chuan a hlau le zual hle mai reilo te a room then omatang in o a hrathut banga chuan beng do in uluk takin an ngai thlachianga chuta a thenom pa chuan lekha them te takte ron rul rukin chu lekha chuan Everett kani tungai ni ve ti hi alo in zia kani chu mai ba ka anom mek na chu hospital ani lo ti a hril bok chuti lai chuan kepen ri niom takhi aron rikhap khapa reilo te a thenom pa chu natur ti hriat ngoi ngoi hian aron tre ta roi mai Sharoni chuan anun hluite ngai tua chuakin apasal chiang taka do ta hril lai te chu a hre chuak chuaya apasali ro chuan ado choi chu hravek ma se engma soi chuak ngai lem lo anuwa chuan doctor ngai bokha ron kal lein Sharoni chu aron tlole ta chumi tum chuan a hun kal to a in chir zui vong na tur thil sual ti anei toem ti in aron zot ta ani Sharoni chuan engma in chir zui na tur thil ti sual anei lo thuina lo chang bung muta chuti anin biak lai chuan doctor chuan an thenom pa le khathem rul ru kha a char chuak ta hlo mai le chu vele Sharoni chu hruai chuakin damlo danglo thut thup na huna avakal puita ani doctor kalbon hu chuan Everett chu bia in ahma zana aom dana zota
Everett chuan alian tan sak thu alo hril mau mai pangai taka ala tong zuwa box hi awang chuan Sharoni chuan mak ati kher mai Everett chuan soi chhun zom le in damlo ho chu experiment ti na an man thin thu le alei po chu ka hikna tel lova an tan chum sak hnuwa an vua sak le zel thu alo hrila abula damlo pakhat phei chuan anung chunga voi tam takan hal thu le treatment and pek nuwa alo dam kho chhuwa le zel thu aron la soi ta deuh dewa damlo dang te chuan aruma tu ma lu tirlo turin thuron an lo pesap sap bok chutia an ti lai chuan siren aron rithut mai an vai chuan phok takhian an hoi deuh hruwa doctor ngai bok kharon lang le in an mani room thawa kirle turin aron tita ani Sharoni chu aham hai ema wang chuan tho chuana changpo alo shelok lova doctor chuan kai thovin a hroi chuak ta a kong laka chuan engtika nge a ho theidon ti te zota doctor chuan a chang lem lo room chunga andal bu le hnu chuan anun hlui engemo angai tua chuak le thuta apasal hne na adot soi kha aron langta ani jima kal anga in soin thlan mual lam apana amai ro chu reilo te aswang tu na tangin aron har chuak le thut dar thalanga tanga pon lama thlir lai chuan light te chu aron thim thuta chuti lai chuan staff pani hian damlo pakhat du lo chung hi an lo hnuk chuak mek bok an kalliam hnu chuan Everett chu aron lut zuka Sharoni hne na chuan anom na hmun chu experiment an ti na hmun ani thule ka hikna le na chhokna engma manglova an lo ngai sak thin dan chu aron hril ta vek ani Sharoni chuan athu soilai chu lo pot chatin chuaruk dan tur konga omle omlawa zota Everett chuan kong khat chawa thu soin doctor te thu oya an tiang zela ombak chu chuangai na om lo thu a hrilta ani chu engtin nge a hriata zota Everett chuan doctor hril bok ani thu le thu oi taka a om phot chuan thlathum hnuwa an chhuat tir tur thu a soya Sharoni ero chuan a oi lem lo hle chutia an ti molmol lai chuan ahma a damlo an throi chhuat tak kha an ron throi let le a apum chu ron thi hnuang mai staff te kalbo hnu chuan Sharoni chuan engtin nge an ti zot turin chudam lo chu avap kal chila chuti lai chuan doctor kha aron lut le thut mai zun ang tak thil central rule bok kha ron khai lut le in chudam lo po chu achiu vele ta ani Sharoni chu chuak vat turin a hril ngal bok Sharoni mangang tolu tuk chu Everett ruma kal lein a chuaruk vat theidana tranpui turin avasoma Everett ero chuan doctor te thu thataka azom zel thu le thlathum hnuwa a chua mai tur thu in alo chang Sharoni beidong chuan room dang te chu fangkualin thil rap thlak tak tak a hmu chhun zom zela chutia room a fankual lai chuan van doi thlak takin doctor nen khan anin tok le ta hlau mai doctor chuan aruma a ko luta ani doctor vek chuan mi pakhat in khai hlum lai thalak hi ron phor chuakin a hmel hriat ani le ni lo azota Sharoni chuan azona chu a chan thei chuan anu le pa te khol phal sak turin angen let ve thung doctor chuan alo rem tia Sharoni chuan thalak ami chu abial pahlui ani thu a hrilta ani a thlan mual to thin po chu abial pa thlan alo ni reng mai a pasal ti derin abial pahlui thlan tlo turin alo va chuak fo thin chuta phur zetin phone chu an lek ka nga amai ro chu abei selo takin alo nung reng lo doctor in a ti der wang chuan asa kher mai doctor room a chua san hnu chuan
room pakhata an lut kuala abial pa ino hlum na munang chia kha lo ni ain khaina hruival te chu thisen kai nuang hian alo la om thlap bok nen athil mu chu rap kher mai chuta staff pani ron kalin Sharoni chu an man beta akut le ke ta chu phuar sakin khongai na tel haulovin ake chuan tan sak ta thut mai anu dewa chuan doctor ngai bokha ron kal lein ake chu ron en kol saka maktak main reilo te a ake chu alo dam le via to ani Sharoni maktilu tuk chuan soitu reng a shelo doctor chuan an chiu mek na dam doi chungchang chu shilfi in eng anga pemle hliam na sapo reilo te chunga ati dam vek thei thu a hrila Sharoni chuan engwanga chutiang thil chu tinge an ni azot leta doctor chuan an experiment chu Sharoni te ang ril rubuai ho chunga an ti thin thuin alo chang annuwa chuan Sharoni chu Everett rooma kalin abial pa kumsom kalta a thito anom na hospitala a mu ve thu avashila chu thu a hriat chuan Everett chu a thinarim ta thut mai doctor rooma kalin ava chua chala thlathum chunga ka chuamin tiam hnuwa helai hmuna hian kumsom ai rei tang to te po anom ti kan hre chuak le si min bumani tin ava au khum ta buan mai doctor ro chuan thileng kim mai chu akuta om ani vek bik lo thuin alo changa Everett lung oi lo chuan an hospital thunei tu te mu nge du thua hril le ta a chu vele doctor chuan room pakhata hruain abei seilo dewin aleyan lo tan sak le ta dai mai ani chuti lai chuan Sharoni chu abial pa mu na rooma khan alo va pheile a chu rooma chuan hrui reng alo om le to lo piano hlui re prup to hi lo in hungin room chunga chuan an lut zela chuti lai chuan pon lama mi vei vak thoma hreta tlat mai man mo takin an dak chuaka tu emokal liam chia hi awa man chupa chu aruka zuin exit gate niom takhi awa mu chuak ta ani kong kharan hong chia chu bang cha tak mai hi alo om le daya chua theina kong reng a koloni in alang piano om na ruma bokhan avalet le a piano a chuan abial pa ino hlum na hruival ngei mai kha avacharta ani chuti lai chuan abial pa ruang chu aron tlannoka aphu chiang kher mai laule thabar emema a tere roi lai chuan doctor bokha ron thleng pheile a Sharoni chu kaithovin room chung chu an en fia dun ta ani amai ro chu piano le hrui reng alo om le to lo room lama an le lai chuan doctor chabi chu arukin alo chu saka damlo dang pakhat ne na in thurualin doctor rooma chuan an lut dun ta ani room chunga chuan thil enga mozong kualin man mo takin an han dap zunga atopa chuan anom na mun me pan char chuak ndol mai chu vele a thian nu nen chuan staff anga in chain chuana get an zong kualta chuti lai chuan staff pakhat hian ron muin aron ringlel tatlat mai ti ngai na dang om hek lo le damlo pakhat jok chuan a hrok chu zain staff chu alo tibuaya chuti lai chuan Sharoni chu alo bibo theita ani room pakhata lutin ava biruwa chuta lawom damlo chuan ti hlum tumin alo beithut mai van nei thak takin tu emoni hian ron chana guard hawin an ron zon zela wang chuan room pakhata an biruwa chuti an biruk lai chuan a thian pa chuan a sual ta thut mai theito pa beile tin Sharoni chuan a that ta dera chu vele man mo takin a tlan chele ta ani atopa chuan anom na building chu a chua san ta chuti chung chuan staff ho chuan an ron la zui zela
a pialoka in pakhada chuan tranpuina dil turin avatlan lut roi mai van duai thlak takin chu in chunga chuan tu ma reng awa hmulova abang bo hle a hnu dewa chuan a awmna chu facility chung vek kha alani tia hra chuak le ta chuti lai chuan a bial pa ruang chu a hmule boka Sharoni chu tlan chhuat tuma wang chuan hremin an khai hlum ve don ta ani a har chuan nu chuan doctor bokhan alo en kol le a beidong to lutuk chuan doctor hmena chuan tihlum to mai turin angen tatopa doctor ero chuan tu ma an tihlum ngai lo thu in alo chang doctor vek chuan hun kal to a in chhir vong na tur thil sual ti anei toem ni tin azot nun le a Sharoni chuan engma ala soidu chuang lo doctor chuanu chuan Everett rooma kalin engwanga chulai hmuna ronom veringot nge ani azota Everett chuan accident to thule alo har chuale chuan chulai hmuna alo omri ngot thu chu a hrilta ani ahnua chuan ama chantu meichhia kha vapanin awa belea engwanga chulai hmuna omnge ani azota ka chuan chunu chuan ram satam tak chan chu atumna lama farmhouse hal thule anei tu pa po akan hlum ve ngal thu asoya athil ti suala wanga shrimnan ama po chu an hal ve ta zia ani arin thu asoi bok chunu vek chuan chhuat theidan kong khat chi aum thu soin an thi chawin an zalen don nia a hriat thu a hrilta ani Sharoni chuan a thi dai to thule surgery nei nuwa chulai hmuna ron lut ta ni thu chu asoya an mek na chu shrem huna ni ringin an tharau shremnan chulai hmuna chuan anom kumkhua to don nia arin thu te chu asoi ta zela chuti a tong mol lai chuan a thian nu chuan enge ti suala nei ve zot let ta ani Sharoni chu in puangin abial pa kumsom kalta a tha thule chu wanga chulai hmuna tang tatlatani arin thu chu asoi chuak ta nge a abial pa nen chuan thuin ba pala wangin anin hniala Sharoni chuan manro hriam tak lek chuakin abial pa chu avaya atum lo takin a hroka takawai fupal hlau mai abial pa chu kapo chhon lovin a chat thlangal chuta a hlau thong chuan chu side anga lan tir tumin hruin arwang chu a khaita ani ahnu dewa chuan Sharoni chuan doctor chu hmuin shrem hun lalpa setana ani em tin azot ta phong mai doctor chuan tuma chu setana emo ram huwa emo an ni lo thuina lo changa Sharoni tiang boka misuala ni awanga chulai hmuna da chu ani ve tho thua soi tamai thlathum chunga ti turan bituk ang thataka atia wangin midang ngai satua an promote thule athil ti chu adu dana ni big lo thu te ati lawero chuan hremna ma chhon ve mai tur thuin alo changa chutian ti lai chuan abial pa kharon kalin Sharoni chuaron hnuk chuak ta thut mai piano an dan ruma khan anin hnuk luta tuna zet zong anom na chu phat rual lovin hrem hunani tia hra chiang ta abial pa chuan phubalak nan hruya khai hlum ve atumta a Sharoni ero chuan trap chungin idu tokin min ngai saro amai ro chu thil pakhat ka hrilang che ka hmangai che a kadam chungin nang anga hmangai ka nei ngai lo voin thlengin I thlana nang ma hriat rangnan bati po karon la chizel thin tin a hrilta ani chu thua hriat chuan abial pa chu a hnu ka ul tatlat mai tamai lo chuan chuana get lampanin a hruaita ani doctor chuan chu thil chu tilo turin alo hril lom loma amai ro chu abial pa chuan a poisa du lem lo pon lampanin a hruaita zela atopa chuan hremhmun kongkhar chu an thleng ta hlol mai
mei alkara chuan mihring kalna leng tok vel hi leido alo oma Sharoni chuan film khur takin lei chu a zo tanta ani Abial pa chuan kalve tuma ara piangin lei chu a chim ta zel mai chuta Sharoni chu aron hoilet le a staff hoin abial pa an hnu klu le lai chu aron muta chu vele man mo taka in herin malam pan zela atopa chuan enga alu santa ani aron har chuale chuan hospital khuma alo munga ta doctor chuan alung phu chu second som panga chung an hmu lo thu alo hril rei lo te lo thimana van nei thlak takin aron har chuak le ani chu Sharoni chuan athil ton chu rap thla ka ti kher mai chuta an zaina lai chu anen dik nga la engkim mai chu apa ngai ang thlapin alo la om ani Doctor chuan dim doi ri turin alo hril ngal vata in lama a ho nu chuan shrem hmuna ami hmu ho kha an chanchinan bi zuya an vai chuan an lo thivek to ani Sharoni chuan abial pa thlan chu tlo le in pangpar moi takhi avada saka nidanga ati thin dan pa ngai ang bokin bati po avachit sakle bok video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia